Hmasain Darkim Official Channel kha a chhiat avangin Darkim Official Channel 2 hi siam thar leh a ni a. Khawngaihin a hmasa lama subscriber te duhawm tak tak te kha min lo subscribe leh theuh ula, tin view lam te pawh ni se share te pawh like te pawh comment te pawh kha thahnem ngai takin min lo tihsak leh theuh dawn nia. Kuhva kan duh ve em em mai chu mah chuan kuhva kan chhawp teuh mai a. Kohhran hmeichhe Secretary biala report hi pek dana kha hmar tawng ngei mai khan kan hre chak a, ih chumi kan inzawh hma chuan Kuhva hmum Ka lu thei ta chauh a, a tlan laia chuan thla ngam ni bik hek lo. Tlan chak ve thu ni maw? Tlan chak ve sia, tlan chak tulh tulh zawk bawk sia, ka ka hlau sia, a buai thlak em lo. Thih ngam lo ta chu zuan thlak ngawt ngam chi kha ni miah lo a. Ka ni chu mawle tur aw, ni khat phei hloh ringawt alawm le. Hloh ringawt e. A chuva i pek a hnekin min thil zawk lek lek alawm. A va ti ang lo ve mawle aw, kan dawrkai pa chu aw. Ani leh han zuan kan theuh pah khan bithuma chek hman hram en ti lo. Ani ani na chin chu am thawng chu lei thlan hma khan thai zeuh zeuh khan hman kha a ngai a maw chuan ran a ngai khawp mai tlangval kan han chawl kha ka ti chhoh kha lo awm ta lo tawp mai a thir kha a heng nge awm ang aw kan ti kan zawng a. An tu tan ah khan a thir kha lo awm daih mai a, thir tel lo khan chawhma deuh thaw ka lo tih tawh kha lo nia. To tak ang maw? Thinlung zah zuan khum pah bit thum vel lei thlen hma cheng hman te tan loh chuan chu thlawh. Sain Darkawm Official Channel 2 thlirtu zawng zawng te Zanina kan hman tur hi inhlimpui ngei kan beisei a, tin duhsakna kan hlan vek bawk a che u. Zanina hian mi pawimawh tak mai pakhat kawm tur kan rawn nei dawn a, hmasa khanin eh thlama Christmas hmang tupa kha kan rawn kawm tawh a, kan hlimpui hle mai tih kha kan hria, zanina a aia hlimawm leh zual tura kan ngaih Mipa patling aw patling thankin tawh Kohhran hmeichhe secretary ni thei ngat mai kha kan rawn kawm dawn a ni aw. Ngaihthlak a man hlaina hmuhnawm viau turah khan kan ngai ni keimahni pawn. Awle a hmasain hming leh pianna vel te kha min a hrilh thiam le. Ka hming chu Lalnithanga a ni a, Ka pian ni pawh Sunday a nia, chumi vanga Lalnithanga tia phuah chu ka nia. Khawi khua a ngei pian? Lam herah ka piang a, lam herah ka sei lian a ni. A ni leh lam herh han ti lai tak mai kha mi tam tak tan a khaw hmingah kha mak tihna te kha lo awm mai thei a, a phuah chhan te hi i hriat mial em? Ka hria e, kan khawchhak tlang tlang chhip ah khian tengkawl ang deuh hian kawng hi chuan a inher a chuan a inher kual khan tlang a vel kai a, helai hi lam angin kan her a nih hi. An ti a, a hma chuan lam her a ni a, khaw hming kha. Mahse eng atangin nge ei sin lo tirh ta khan lam her a lo ni ta a, chu chu a khaw hming put chhan bul ber chu niin an sawi. Awle awle, a lo awm hle mai, khaw hming put chhan pawh a hriat a man hla hle mai a tiraw, kan la hriat loh tam tak te pawh a ni awm e. A nih leh I nupui fanau te lampang kha min an hmelhriat tir, an hming min an hriat tir ta che. Kan nu hi Lalrohnemi a ni a, ka fate chu Krawthangi te, Chuanmawi te, Vanlalropuia te, Darhmingmawa te, Joela te, Thakima te an ni. Awle, a lawmawm hle mai. Tunah chuanin kan nghalhlel em em mai kan thupui lamah khan lut dawn tawh ila that kan ring a. Engtiang angin nge Kohhran hmeichhe secretary kha i nih thei dan lai karah khan sawi ta ila, ah muk lutuk pawh kha ngai lo a nia, light deuhin zanin chu hun kan hmang dawn a ni. Kohhran hmeichhe secretary i nih ngawt thei dan lai karah kha mipa Kohhran hmeichhe secretary nih kha a common lo hle mai. Min a sawifiah sak deuh ta che. Kan khuaah khan Partnership Mission Sikul a awm a, chutah chuan ka kai ve a, pawl li thleng ka zir a, chu chu sap tawng eh hma tawng subject hmang kan nia maw? Kohhran hmeichhia an inthlan khan kha hma tawng ziak thiam kha an lo awm mang lo va, headquarter atanga lehkha lo kal te kha an hrethiam vak lo va, an dawngsawng hlei thei lo va, ziak a thawn chhuah tur lamah kha an thiam bawk si lo va, keini aia lehkha thiam vek ni mahse a hma tawng ziaka kha an hre an hrethiam lo va, an kha hmeichhe secretary ni tur khan Pi Lalnghake te ho khan i pawm thei mai ngem kan thlang ting dawn te an ti a. Ngawi hle hle in ka pawm ang, pawm lo ang pawh ka ti lo, ka inkhawm ve lo a, min rawn thlang tling ta mai si a, ka pawm ta mai a, term hnih lai ka thawk leh nghal a, chu chu a sangkhat zakua kha ka chiang chiah tawh lo va, sangkhat zakua sawmsarih pariat leh sawmriat lai bawr vel kha term hnih a nih chuan kum hnih a nih hmel a niin ka hria a, chuvang chuan sangkhat zakua 70 pariat leh 80 lai bawr vel kha a nih hmel. E khai chu a kohhran zawnga thlir chuanin rawngbawlna pawimawh tak mai Pathian kohna pawh a ni thei mai thei a tiraw? A nih leh chulai takah chuan ka rilru lo awm ta zawk a chu. Mipa patling kha i ni nge tawh ngaih awm se nupui nei tawh em chulai chuan? Nei lo. E nei lo, a tlangval. Tlangval. Ti leh ta lai nghal chu a za tlak dawn hian ka hria. Tlangval laia Kohhran hmeichhe secretary han lu lai kara kha Kohhran hmeichhe inkhawm piang khan inkhawm ve ka ngai maiin kan ring bawk a. Tin, bial inkhawmpui te pawh hei nei ve kan ring a. Emaw thupuan velah te emaw khanin tunah Lamherh Kohhran hmeichhe secretary i lo sawm ang an han ti anga mipa inchhuak vel tur kha enge nangmah khan i zak ve thin em? Ka zak hran pa lem lo, pa ve hrim hrim hi kan nia, hmeichhe secretary ni mai la ka pa kha a danglam chuang lo hrim hrim a, vangin khawmpuina te pawh kan kal ve a, hmeichhia an rawn ding a, hmeichhe karah mipa khawmpui report a han din kha zahthlak tur angah kei pawn ka ngai a, mahse kan ding chu ka zak chuang lo va, tha deuhin report te kan pe ve thei tho a ni. A tha hle mai, Kohhran hmeichhia khan chanvo i nei a, mahse i nu chuang lo, i pa hrak tho. Aw, ka pa kha a ngai reng. Aw, aw, lai tak kha kan sawi bel duh lai chu tunlaiah mipa hmeichhe lamah chanvo nei miah lo te an han tuai lui tlat mai te hi a invite ang lo tak em tiraw? A, Lalram rawngbawlna zawnah chuan a tul chuan hmeichhe hna pawh a thawk ila, a tul ang ang kha Pathian mualpho pui ngama rawngbâwl hi kan kalpui a ngai ka ti a, ka tanho atan a tluk a, a pawimawh miau chuan ka thawk mai tur a ni, tih kha ni tawp mai a ni. Awle awle. A dik hle mai, lawmawm hle mai. Nichina ka sawi tak ang khan tunlaiah chuanin hmeichhe lama chanvo pawh va nei chuang der hlei lo hi kan mipa kan tuai tam tuai kan tam ta lutuk te pawh hi ah inngaihtuah chian viau te pawh a tha awm e. A nih leh report i pek danah kha bial ah khan report i pe thin a tiraw? Khawmpui velah khan. Aw bial ah khan report pek khawmal report kha bial ah khan mahni khua theuh kha report kan pe thin a maw? Kha khan ni mai a kan hnathawh tam dan te ah A sister ten kan sawi seng lo nga, kan hnatang lak dan te leh. Chhung inkhawm rawngbawlna Kristian chhungkaw lam hawi te kan hnathawh dan te a inang lo ta thluah report kha kan nihphung ang kha kan report tlang a ni mai a. Ale a lo awm e. Hei lai kuva kan chhawp teuh mai a, a chhan chu kuva kan duh ve em em mai chu mahse kuva kan chhawp teuh mai a. Kohhran hmeichhe secretary biala report hi pek dana kha hmar tawng ngei mai khan kan hre chak a, ih chumi kan inzawh hma chuan kuva hmum leh lawk phawt ila kuva theuh ei leh phawt ila turaw pawimawh ve riau ania kuva hi eh. Inkawm chhunga ei tur min chhawp sak hnem hle mai a. Sponsor tute an ti lo awm hle mai hei. Zanin chu kan lo nui sen sung a ni pawh min lo hrethiam mai ula. Se takah khan hei kan camera man hianin kuva inkawm chhung ei tur min lo chhawp sak a hei ti zawng hi min chhawp sak a a tam hle mai a kan ei zawng hman em ang chu maw tiraw pakhatna te kan hmawm phawt mai tu nia thial leh char char phawt ang aw tikhan zanin hi ih hmun dangah chuanin thingpui hang nen an ti thin a. Zanin kan program hi thingpui hang lam a ni lo, a pathlum pawh a ni lo, kuva hring nen a ni. Kuva hring nen kan program a ni chu aw. Le, kan tan leh thei tawng ka ring tikhan chuan e naupang chu a hmuia chi thlum tah phawt tur an tih puitling tawh hi chu kuva hi ni mai a tiraw. Kuva kan ei hian kan kim viau a ni. Aw le tunah chuanin I Kohhran hmeichhia bial khawmpuia i report pek dana kha a ngial ang an ang a khati hun lai miang tak tak kha chuan i hreseng tawh lo mai thei a. I i report pek dana kha a hmar tawng lampang zawk khanin kan an hre chak a ni. A tawpah khanin Kohhran hmeichhe secretary tenga tawpah kha mipa hming kha rawn lang phut dawn si a, lai kar vel te pawh kha tunah a hmar tawng zawng khanin kan ngaithla dawn a ni. Hei kan tihna chhanah chu i secretary ni laia i hman ber tawng a nih vang khan aw kan ngaithla dawn a ni aw le. Mizo tawng lang sawi hmasa ila maw? Thakhalai hun tak khan chuan tawng hi kan hmang tho a, ka la thiam lo a, a ziak lamah khan kan hria ni mai a, Engtin nan an sawi hmasa ta le Mizo tawng maw? Hmai tawng chuan a aw hi kan Mizo a aw vek tho kan hmang a, mahse a sipel a dang a dan na chhan dan a chu chutichuan kan han tih ang Mizo tawnga chutichuan kan tih ang hi hmai tawng chung chung chun a lo in ta a. Chaw u o eng a ni tlat ta daih a, chaw u o eng chung chu eng chun chung chun a ni ta maw? Khatiang deuh khan kan sawi seng lo vang a, a tam a, khatiang khan ih ziak kha ih a ngaih avangin kan ṭan a lo ngai kan ṭang chu ni mai a. Chuan a report pek danah pawh khan ah khatiang ang kan report ang He kan ziak zawng zawng ang theuh theuh kha chu a theih dawn tawh lo hrim hrim a, kan hriatna pawn daih tawh lo bakah ih a ngai lem lo tur te pawh a ngai ta ila. Report pek an lo huna lamherh khu an han tir khan maw an han ding ve a ih report pek hun kha a in. a khaw indawt khan an ti ta a kan khua rawn her chhuah khan keini lam her khu nu hmei department report kan han report kan han kan han tia maw chuan kan han tim a a lehkha kha mahni zik sang ngei kan han tim a. Chhungkhawm in chhung tin an thawk a chhungkhawm nei thei zat chu zat chu ti hai vel chung leh ih kawrhan Hnamtlanga chung zat chu an thawh a, lo hma kan nei a, dam kan ti a maw? Chung chun report kha ram tin chu awm ve a ni, a nau chu ka hria seng zo zai ta nuah maw? A tawpah report te chu tlangval Lalni Thang tih kha ni nawk elo. A tha hle mai. Channel 2 ah Darkim Official Channel leh Kuva Hring aw nen kan lo let leh ta e Kuva Hring hi pawimawh riau mai umm ih zawhna in zawt chho leh nghal mawp mawp mai la a hun khatna kan zawt a hun hnihna lamah hian ih vawi khat kha i ram riak tur kha Pu Sepa khan a phur che ni khan ka hria motor ah khan. Kha kha enge kha kha zing lama in chhuak kha tlai lamah khan i lut chauh mai kha motor a kal si kha in va thleng i va thleng har em em bawk ve mawle kan lo ti a. Zing lamah riak turin i lut a tlai lamah i thleng chauh mai kha a rei ta lutuk kha enge chhan ni ber ta kha kha le. Lei tha kha lo a theh duh kha ka keng teuh mai a, ka motor ah a rawn chuang ve mai rawh a ti a, a ni mai tak e ka ti a, motor ah chu ka hlang ve ta a, ka hnathawh thawmhnaw nen khan lo riak nana na chu ka chuang ve chawt mai a. Kawng pengah hrepa ding rawh hrepa ding rawh ka ti ding duh ta reng reng lo mai a te kan tlai kan tlai lo seling kan va thleng a seling bazar velah ka tawh thawmhnaw nen ka leng kual vel kha a nuam lo khawp mai a kan haw leh a tlaiah chuan ka lu thei ta chauh a. A tlan laia chuan thla ngam ni bik hek lo. Tlan chak ve thu ni maw? Tlan chak ve sia, tlan chak tulh tulh zawk bawk sia, ka chhuk ka hlau sia, a buai thlak em lo. Thih ngam lo ta chuan zuan thlak ngawn ngam chi kha ni miah lo a, min phur tlang ringawt alawm. Daily ret a pe lo che chu a thiam lo der zawk a ni chu mawle turaw ni khat phai i hlauh ringawt alawm le. Hlauh ringawt e. A chuva i pek a hnekin min thing zawk lek lek alawm. A va ti ang lo ve mawle aw kan dawrkai pa chu aw a ni leh khami tum khan khawi ram ah nge lo in nei a va riah luh i tumna kha. Ka riah luh tumna kha chu Saihabawm lam a nia, sawtah a va hla a, chhipa lei than fur teuh kha a peih awm bawk si lo a, ka chuang tlat a, nileng thakin kan tlan kual ringawt alawm. A zia lo, patling hna tan chuan a zia lo lam deuh a ni maw? A zia lo khawp mai a. Ngawi hlei hlei hian fiamthu i thawh nasa thin a. A ni tak chu a ni pui hi a chuti ni khat a phur kual tawh che pawh chuanin a pawisa kha la thing lek lek zawk mai che ni maw? A ang zeuh zeuh min thing a tum a, a sawi ngam em lo deuh a min thing lo teuh ni kha. Chutia pawisa te thin te a lo tum em avang che chuanin ka rawh kuva ei leh phawt ang aw. A vawi hnihna i ti leh phawt ila an chhawp hnem si e kan ei lo chuanin tunge ei chuang ang. Kan dawrkai pa chu awm ve che chu a sen kha ve teh ang tura zanin chu. Hetiang a lang tur hetiang a lang tur hi chuan nupui ngam deuh ni te pawh ngai ve lawm tawh rawh. Ngai e. A vawi khat na pawh kan la ei zo chi lo mahse zanin hianin Darkim official channel 2 ah hianin kuhva hring nen hun kan hman miau avangin kuhva hring kan ei mawlh mawlh a ngai ni zanin ah hian. Chuvang chuanin kei pawh zain chu ka duai tam ka ei phah mai thei hmawm leh phawt ang. An kuhva chang phian leh nghal a umm a ni leh ramah khan lo nei mi i nia tiraw? Aw lo nei mi a ni leh eng nge huan thlai thlai buh eh sawhthing emaw eng nge hetiang chi eng nge chin i neih? Buh leh sawhthing leh hmarcha leh vaimim te a ni mai. Aw aw a nih chuan chulai chuan hriat chak em em mai pakhat ka nei leh pek a mi titi ka hre zuai thin a ih ramai riah lai khanin ram ah chuanin ram ek in te chu dap bang kual vel kha a ni ta tiraw khatah khan in leh in lama mi dawrkai pa U Sepa nen khan Sidet Sidet hmang khan in be thin ni khan ka hre deuh a in inbia in in thil sawi tum in hria nge chu ka hre chiah lo mahse Sidet tunlai thangthar hi a hre tawh lo anga tawh Sidet tih khan. Aw signal kan tih ang chi nge niang tunlai sawi ang zawk kha. Torch light torch light kha signal an ti maw? Tunlai signal kan tih phone a awm ang hi ni chiah lovin signal inhriat tawnna kha ni mai a, tiang khan kan in be thin a. Aw a nih leh khalai ka in inbiak lai kha i ek lai kha niin ka lo hria a, a ni lah khan i ek lai kha rawn tih buai tum che khan a rawn be lui che ni khan ka hre bawk sia, nang lah khan biak lo kha i thianpa kha i hre ve dawn bawk niin ka hria lai velah kha han sawi teh. Khawral kan nei a maw? An dawr atang tukverh atang khan kan tham leh kan daikal in kha a lang chiang khawp mai a. Ka daikal tur kha mi lo en thla thin liang dawr kawngka kawngkhar atang khan thlam atanga daikal in lam ka pan torch lai a. Phei pap pap kha a hmuh thin dan ka han in chhiat tur lai tak kha mi rawn biak duh hun lai tak kha a lo ni thin a ka buai theih em em khawp mai a ka torch lai a han din kan a han eng kha ngai bawk sia thu chung khan ih ka ka eng kha an hmu mai thei bawk si lo va khalai tak kha mi rawn tih buai a chak hun lai tak kha a nia chu chung vel chu niang a min an sawi vel chu. Mawng ek thiar hman si lo khan han ding leh zo thin tih a ni maw? Aw ding leh deuh zo thin e. Ding zo tawh hnuah khanin i thu leh a i a chhunzawm leh mai zel a. Kha kha a thil tum ka thianpa thil tum kha a ni tlat a maw? Tiang kha han din leh deuh zawk thin a, thu leh thin kha a ngai tlat a. A nghal teh bawk e. A nghal khup mai. Amah chu London vel a ti pawh khu a kawt thei te khu a hre vek alawm. A hre vek a. Aw kan kan thingpui in a thin i salai dawr saw salai saw ih kan thlen in a nia te a tia a hre vek khawilai ram ih khawpui kawtthler pawh a hre vek. A hming atan dawr kai hre kima kan ti mai dawn mi? Ah nangni nin phuah thiam zawk ka ring a mama kei ai chuan. A nih leh khatia lo lama ek lai rawn be sek kha chu i ning ve thin lo maw? Ah, ning ve thawk khat tho e. Awle, a chimawm hle mai eng pawh ni se khatiang anga mi inthiar lai tih buai phet tum maw? I nangmah hrim hrim pawh kha i dawh thei hle mai ka ti i en chhang let ve ek laiin ah engtinge kan sawi ang tum khat te kha in an in an ip thlang a in ding leh uk thin ang a i thu leng a sang pan pan anga rawn ti leng a tlak hma khan i ti leh thin ang a A tawng lam hi chu ka ngaihsak duh tawh lo va ngaihsak si a ni lo mi inthiar lai buaithlak lutuk em mai ka tia a tawng lam hi chuan ka en tha duh tawh lo va. A la thinrim zawk zamah leh lo maw? Ka hre lo le, thinrim nge thinrim lo chu. A ni le, hun kan hmang rei ve deuh ta ziak mai a, pakhat te chiah. Thlam chung chih chungchang velah kha hriat a va chak awm ve, thlam chung chih velah kha han sawi zau leh mai dawn mi? Zingkar ka va leng phei kha enge vawiinai thawh dawn a ti a, thlam chu kan chih dawn ka ti a, kan kal dan atang khan thlam chung Be phawt rawh, be phawt rawh, be lo. A bu tan maw? Zingkarah hian ka leng phei thin a, ka leng phei kha enge thawh dawn thianpa a ti a, Sang chung kan tih dawn vawiin chu ka ti a, kan kal kha kan thlen hun awm a a ngaih hun tak a ni ang a ka ring a, a hisap a ni ka ring ber a, a thil hi a awm ruak hret thei ang reng ka ti a, kan han thleng a, kan han ti tan chiah. Kan la tawn hman lo. A chung dar te, a silpawlin te kan han dah kai tawh si, kan la tih fel hma si khan mi rawn phone sek mai a, a thli khan a vawrh kang duai duai mai si. Thianpa ngawr a lak loh lutuk, aw mai ang inbiak theih a ni lo ka ti a, ngawr ah chu chu sawi duh ka nei sawi duh ka nei a ti tlat mai a. Han ngaihthlak sak lo la ni vak si lo thli khan cheng kang duai duai reng mai vak sia ka va ka beidawng chuan a ti chhe tak tak dawn thli hian ka tia ka off ta ringawt a off mai lo chuanin thlam chung min vawrh thlak sak leh chuan maw thli khan ti ngaihna awm dawn tawh lo kha nia ka zula thei dawn bawk si lo chung atang khan a laklawh lai hi a hre thei lutuk a chu chu lo le ngawi hle hle hian fian thu a thawh thin a a buaithlak a lo thian pa ve chu. A ni tak zan nen lo thu ve thei se i tawm hle mai a tiraw. A hmel tha lo em em pui vak lo. Bakah kan sawi khan nupui ngam lo tan chuan a har a ni tiraw. Aw nupui ngam lo te tan chuan maw thil tak tak hi tih theih loh. Nupui hmain lan hi har em a ni. Tia a ruk a ral a lo ti mai lo hi chu tiraw. Aw. A ni tak chu a chimawm hle mai a ni le. Kan kan boruak hi light tawlh tawlh dawn a. Ih ram riak thang ngang mai hi nia kar hnatul vanglai te an buh tun awm chhoh vel tang te phei hi chuanin kar tin deuh thaw hi riak mai zel Aw riak riak ve mai zel e. Aw aw tichuan fate kha paruk nge pasarih kha aw paruk vel a an nia nupui fanau. Ti hianin kut hnathawkin i enkawl sei lian a, fate phei chu a BA a graduate teng chi vel te kha an kat nuk a ni tawh ti mai ang maw? Chutiang chuan enkawl puitlinga lo neih te sawhthing chinga hmarcha chutiang atang chuanin fate enkawl puitling hle mai a, chutiang chu mi chu ni a, pa taima rum rut mai kan tih kha a nia. A vanglai tak tak phei chuanin pa chuan tha zet mai hi ni ve a ih thingluang zuan kan pa te hian bu bi thum hi chek hman thin a ni a ka khat tak tak a nih thei hmel em thingluang han zuan kan theuh pah khan bi thum a chek hman hram em ti lo. Ani ani na chin chu awm thawng chu lei thlan hma khan thai zeuh zeuh khan hman kha a ngai a maw chuan rawn a ngai khawp mai tlangval pariat zingah pawh hmasir tawn reng a tan a ngai a tak a ngai khawp mai khatiang tur khan tlangval lai tak tak a ngai maw upa tawn hnu chuan tih theih tawh miah lo. Kan han tuh tan kha kan han chawl kha ka ti chhoh kha lo awm ta lo tawp mai a thir kha a heng nge awm ang aw kan ti kan zawng a kan tuh tan lah khan a thir kha lo awm daih mai a thir tel lo khan chawhma deuh thaw kha lo tuh tawh kha lo nia. To tak ang maw. Thinlung zuan khum pah bit thum vel. Tui thlen hma cheng hman te tan loh chuan Tithawh tih vo lai kha an hre zel a maw? Keini te ang chin tan kha chuanin tithawh tih vo lai pawh kha hriat a har tawh. E khai ku pa hring nen program chu a va hit tan ve ka ka nui nasa ka lum lek lek tawh mai ka ti a. Ani leh hei ram riak thang ngang mai hi nia ram palei lenga ram hai va riak ve vang vang thin kha nia i ani leh hei lasi hnu hma te hi hmu tawh em? Ka la hmu lo a mara chu Khawruhlian ram Rona lui hnar ai kan neih khan keimah ka riak thin a. Khawvar vartian tih lah lai vel hi nia ngah khua chu la eng chiah lo deuh a. Vau atang khan off riak tha deuh mai khan ni thang mi rawn ti vak mai a kha chu ka tho zawk a ka en kual a tumah ka hmu bawk si lo a. Ka mu leh ta a, sapel tur emaw te an lo kal man ka ti deuh mahse an lo kal chuang bawk si lo va, ka hming kha eng atang nge lo hriat niang le ka ti a, chu chu. I nupui kha eng emaw hmeichhe lamah khan harsatna nei ni khan ka lo hria a, kha khan eng nge a zual zel a thawk khat lai phei kha chu amah pawh a buai hle mai a in lamah te pawh khanin han buaipui rap rap ngai khan a awm ni khan a hriat a tichuan chuti mek lai chuan thenawm a thenawm te kan tih eng nge thenrual tha te thenkhat kha chuanin home ah TNT ah tih vel te maw leh ah Samaritan tih ang chi te leh khawimaw hrang hrang ah te khanin ah. Han dah mai tur che pawh khan an rawn deuh che ni khan ka hria. Enge khata i rilrua kha enge in nu kha midang kawta hlan mai dah mai emaw a nu leh pa te hnena hlan mai emaw kha i rilrua a awm hman em? Awm lem lo ve, a nuta pa pawn a beidawn thlak emai ka lo call chhuak ang che a ti a. E Bible ka en phawt ang a, eh ka chhang ang che ka ti a, Bible kan chhiar kual a, ah ka nupui a nia min lo call chhuak chu in that ṭhen emaw ang lam kha kawk deuh te pawn ka hria a, ah riak ka hmu miah lo Bible ah khatiang lampang kha chuvang chuanin ka nupui a nia ka retheipui tur pawh a nia. Kohhran leh pastor hma te pawh inkutsuia intiam tlat kan ni tawh avangin ih min lo kawl chhuak pawh a ngai lo a remchang lo ka nih nih ka nihpui mai ang ka ti a mahse a rawn harsatna a rawn zual zelah khan beidawnna a lo chhah ta deuh a thingtlang. Thingtlang sawmhma nei ei zawng kan nih vangin kan veng reng hman bawk si lo nen TNT ah dah mai ang ka ti kum khat leh thla thum vel TNT ah ka zu dah a ka zu la leh a vawiin ni ah chuan hei Pathian khawngaihna zarah ah. That lam a pan ve a, kan ei reltu ber pawh a ni leh ta zawk a. Pathian rindai nghahna te leh eng nge Pathian hmaah Kohhran hmaah te in lo intiam tawhna lai kha i vawn nunna kha Pathian mal a sawm te pawh nia ngah tawh. Aw niang, a kan thil tih ve tling lo hi Pathianin kan tih theih tawk a ni miau chuan tlingah te min lo pawm sak ve thin a, tiang hian vawiin te thleng hian min la dampui a, nupui nei chu kan la ni ve hi. Chuan chumi chung chuanin Fanau kan enkawl dun a, kan phak tawk tawkin dam takin. Vawinia te pawh lusun Pathian zara lusun awm lovin Pathian enkawlna hnuaiah chhungkaw dam tlang takin kan la awm a, Paktlak Pathian beltu kan nihna a hlutna chu hetah tak hian a lang a ni. Awle, a lawmawm hle mai. Khati zawng kha zania kan hman theih chu ni ta sela, kuhva hring nen tia hun hman kan hman theih chu lo ni ta sela, eh a thawm e. Puni Thanga chungah lawmthu kan sawi e.